uzi katha ziak tu zira ren thlei lui hi kan hnai vak lo na lui kalsha tak tak hi chu mi khuate ang thobin anom ve nual thowa fawang lai nia hemi kum hian arwa tui chu atam fu mai keima tak hi chu lui kallama chuan ti thang lo ve tak kania tui po hi ka huai vak lo hemi chuma kakal ve kher kher hi engin nge min mul po ka hrelowa phur lo na lian tak ka nei ruwa ma se ka soi chuak chuang lo wani thian pathum kan nia zan ni lek riak tur kal kan ni ka thian te hi ke ai lian le poisak nei vak lo wan nia ke chu ram hnuaiah chuan thil ri hleka ka hoi rang thei khop mai hemi tum hian bom vom tur le len khang te kan keng ani kan kalama tang rengin arwa chu ata seng seng renga mau pathi chu athovu vuk mai bok chung ten kallo turamin ti po chuan tloma kan la kan kal lui ta tral kha hani ve reng renga lui kan thlen chuan khuwa po chu alat lai lutuk lowa mi ria buk hluya kan riaka kan riana bula chuan suar beng cheng deuh mai hi om nge nge ni ke chuan buka erong kalo bola ka thian te pahni chuan sanga vom tur zongin lui mong lama min kal san ta ni anron hon chuan sanga ke ji thum ve lai tur hi anron hon ngal pang maya kan phur to kher mai kangai thato na po chu kalo thei ngil hmin der to mai cho kan eya choi khama ke chuan a rep na tur ka siama phur takin ka che sau sau mai ka thian te chu tuya an lu wangin an muzal chu an hnar ngal bor bor maya vai mi te chu atam te lul nen en tin nge an mu thil thei makzok takani sanga re pa chuan eng mo chu kangai tu kol vak vaka ti chuan kangai tu na chu akal thui tual tuala kangai te chu a thalo ta em le ngala mut po achuak theilowa akha tokin ka thin te ka thian te chu government le zau zau thina ka mei tu re ma kan tu thale tur chuan ka thian te chu government le khera kanu pa beriti mayang kan thiana mi tho uzi ka chuan chiang em mai hian thungil et ot chung chuan mi lo eng reng mai ni chu vai mi te wanga hara ka ngai maya mei kan tu en chuan a mel chu ka va en chian chuan a mel atang chuan soifia hlei thelo boina tok ni om tak mel pude ber hian ka va mu ni ma se amita khap mi lo wang chuan makatia min rap chop chil ta em mai ni ti chuan kan mau thing kan phom zinga mi chu kala bok chuata chuan ka vori throi maya thian pangura chu a phui mai uzi kala chu om ngai chuna om vung vung maya anua chuan amule tarwai roi mai ni hemizan hian ke chu khowar lama chuan kalo ching ve sekti lo chu kamu meng kar maya anuam lo du ngut mai atuka kan thobe le a chuan a soya uzi ka chuan engma hriat lo thu chu a soi chun makating ei mai ke chu len khang kam le tuilu po ka thiam ve lo wangin buk nga ka chuan ka om deuh top maya luimong lama chuan min liam san le ta ni choi khama kal an nia choi ma chuan khuanum lo wangin kan sanga rep chu kanur tlanga zannama ka thil mu khan ka ngai chu ati tha thei ta lo reng renga uzi ka ngut mai chu ka mi thla chu chama ka thian te ho kalo zui ve lo lo chu kein chian nu no ngei mai thian pangura chuan chonu hera chuan an sanghaman chu ronda kein kalo rep le ngala ani chu akal le ta ngala ni keima chuan buka chuan ka buai ve ra karak maya kan ron hongang an ti hun vela chuan an ron ho ta hlek lo mai le ka hoi ta mai ani anu fe angura chu thlaphang zetin aron ho lol maya uzi ka chu tuya tlak thu miron hril ta mai ni chu ka ba han thlaphang ta kem au pa ber le tui thiam ber ni si tuya tla chu amak ka tingai mai atlak na huna chuan kan zukala nguran asoidan chuan uzi ka chuan akai zatha chu aleng chatani ome ti chuan kan pahni chuan athang deuh fe tang chuan kan zong ta ni ke chu tuya po chun ka lut ve ngam lowa tui hi ka thiam vak lo hrim ka ti to kha kaom thleng vel chuan ka daya mautlonin kalo hol kual vela kaom na chu tui chu khau lutuk lowa ma se aron phone na riau zelang loya
karin chiare to wangin ka khur bau bau tong nge nge ni vào công lama chuan chua katum kein herlai tak chuan uzi ka ruang ngei mai chuan miron nam nul zoi hian ka hria ka thei angin ka tlan khala ngura chu ka au chul boka ti chuan kan pahni chuan kan thian pa ruang chu kan muta hlau maya alom om rual rualin arap om zongin keima chuan a thok tlat kha a hre om ve ngot mai mani to ka patlingin ti theu kan nia hlau nei lo te in chal ve thin kan ni renga amai ro chu hemi tum hi chuan keima chuan hlau ka nei ti ka chiang em ema kan thian dun chuan ti dan tur kan rela ngura hi ke aina sa tha chakpo chakzoka ani chuan khuwa ka hanzual ka wanga nang mai lo mai ta che inga mem mintia inga mem ti khera wang chuan ngam te re nge a hankal ro ka ti lo thei lowa akal ta ni he hun hi ka hun ton to a chuan arei kala ti ber ani hial ome uzi karwang chu ama puan thua chuan kan khuwa abula chuan ka thu taran mai ni luiluang rikara chuan natura tre rong rong thom le phun sup sup ni om takte achang chuan mei eng chin le chin lawa phele voi mu tur te chu om ta fo maya achang le uzi kanui riang chia chu bu chak luka chuan arile hokhok thin hian ka hria ka thla chu aphang em ema khuami te chu anron thleng har ka wa hanti takem naki na chuan kan buk pia thingzar chu voile khata aron tliak rup maya thla chu nei lang zong ka thlok rang khopang le chumi hnu luka chuan khuami te chu anron thlenga kan thian pa uzi karwang chu hlanga dain an zone hota ni chu ke phei chu kakal hlei thei mi lowa kan venga mi sang sangin uzi ka thlan ton dan hi ka ton nangin karon soi mi mai nge zan khat chu khuwa thiang boka kholaya kan zai kal ruak ruak loma kan zai tuilai tak chuan put hanate arina tang chuan tre thom kan hreta thut maya chu chu kan hria than to ngei mai chu lo nia kan ding rual thut mai kan zinga no pang ber mai lal ne chuan a hlau bi ka a mel chu adang ngal sop sopina hriata tre thom chu are le maya ke ni pon ngai chu kanole trep to tia chuan ama ayarap omle ring treng tak chuan aron tile tamai ni chu thok le khata kan tlan ta thut maya kong sira thing khon chu kan su thoi thuak nge nge ni lal ne chu atap tro to maya thom po chu kan hla tel tela kan tlan zela ma se tre thom chuan miron tatlat mai koi po kan na tlan liam man lowang aron nai zela miron le per zuai mai kan nawa phei chu atlutop mai nia miron pel nu loka chuan thom chu are ve ta mak maya lal ne chu kan kaya a khor der mai thlaphang tak chuan alai kaltum ru thewin kan kalta chuti lai chuan khothiang kuk mai chu chumin aron lu alan trana chum chu ale hinalet but mai khopuila chu arikal ruak ruaka thlifim na fuin athole huk thin bok thui po kan nakal lo tia lal ne chuan sole ati phut maya kan malama chuan uzi ka thla chu konglai taka chuna lo dinga ka mu dana chuan achede hlo hian ka hmuwa kan ding ta thap mai malam la chu kan pan ngam to silowa churam huai chuna lu chu a thleton buk maya a thlerang tuala chuti rual chuan a ban ding lam chu avai kwal chiam maya a kut bor chu kan lama aron thlok pheya kan ma luka chuan a tla top mai ni chu a che trial le ngala awa han rap thak takem chu kut bung lama chuan aron pheya ke ni ho chu chet po kan chengam to lowa kan mai kan hupa kan kut kar tang chuan kan bi farmai ni chu ram huai chuna lu chu a thlebuk ring thowa a thlerang tiala miron nai tial mai bok kut bung bularon thlen rual chuna ding chut maya engemoni hian miron per chuai maya thil rim thang nir ngur kan threzuya uzi ka kebula chuna lu chu aron tla thum tok mai toite ron luma atung zong chuan kan lam hoina ding ta chat mai ni chu lal ne chu a tre thot maya ke ni po kan tre chuak ve poka trap titi arak titi chuan kan rita hlut mai ni kan thoma chuan in nai berami pukhu mate ina tlangwa leng ho po torchlight ne na ron chuaka enge ni ta ti pa chuan an ron chun kwal ngal pup maya ron tlan ro kan tia
chuti lai chuan kutbung chuan uzi kalu chu a chawi kang ta hu mai chuk zawng chuan an thlawk eng zuai a tlangval ho pawh chuan thileng thlawk chu an hmu ve nge ani awm e an ron thlena kan hmel an han hmu chuan thisen chu kan lo kai nu hlawma ama kan ti em a pukhu mai na chu min lu puya kan in thewa min thla le ta diat ani uzika ram huai ka ti jok don nge a taksa chu a bolai om reng tu man kan hmu mi alowani chu he thu hian khuwa chu a thang chuak rang khop maya midang po chuan an thil hmu le an ton chu an soi chuak hloma uzika thla chuan min lo chi a hne hle mai lo ni kan khuwa chuan a lo boklal len ani hot mai kan uzika thla meu chuan fan lo ram po nei to lowa kan khuwa chuan ti dang eng ma leng to lowa abik takin zana hian achena thei khop mai ma se thla ni lem lo po thla sang bola kan bol tak po engemaw zat chu awmang ti chu arin hlel om lowa tlerol pathum chakai chhi thil tonero phua chopani lo ti achiang khop mai katonang bokin karon soile mai ange chhun lama tanga tum to kan ya wangin kan kho chhevel luya cheng chheber pol thlanmual lui chu chakai an lena wangin chhit turin kanin buat saya bukempo kan keng thanem fu mai ma taka kala luimonga ahla theyang ber thlen man chu kan tuma kan phur khop mai thlanmual lui hi kumtin kan chhit ve chi thina kan nakal thoilu tuk man lo tia chuan nol tu man kan lo keng lowa ano pang ber kan ya wangin le kanin chu a hnai ber boka wang chuan keima chu no alla tur chon ka let le ta ni lui chu kan zuk thlenga chakai cho chu kan the thlata chara khuwa chuan min thim nan tamaya lui kamrem chang la ya chuan khonga thim chu kan tum ta ni mei kan chem cho te kanei sok soka kan chit tran ta ni kan ri nain chakai chu lo tama kan phur tlang khop mai he thlanmual lui hi a cheng chiain leng ki ratam em a pial tle po om nual mai aip chu kanin ken chhok diata ka kut zungpuya chuan chakai lian tokin min chepa a thi zoi maya chu wang chuan kaman thangam to lowa aip chu ka keng ta ni aip keng tu chuan mei cher mau bati kan keng lo zel thunga pial tle pa chuan kan thian pa boya chu tlenga a bati ken chu a voke pal ta hlo mai le bati chunga khon war tui chu a bozo ta vek maya bati tha pakhat chau kan nei ta akal chak thei ta mi alo mai akha tok chuan kanin mo chia tran ta leidung po chu kan zo top trep to li to ber chi om to ni chulia chuan chakai pali lain lo om le a lian zola man mo lutuk chuan waw kama mong zung ron kual chu apala chulia chuan kan bati nei chun nen chuan awa in chia tapung mai ni chu kan bati ke chau chu kaneng nei ani tamaya chula chu atui omu mal to lo wang chuan al tha thei to hlek lowa ti chuan phun nang chung chuan kan kal ta nak mai kan ri chho naka koi ni vel chau kan la kalang tia chuan kan bati nei chun chu a thile ta thingmun ngodur lutuk noya om kan nia me cherdang chu siamdan kong kan shelawa na thel omangang po chu anong chut mai hlom al ngai na hom thlot lowa kan theyang ang chuan kan kala kal chu asot lo khop mai engemaw chen kan kang hnuwa chuan thlanmual chu kan chuang chuak ta hlol maya a eng uau hena hriata kan han chol wanga chutianga kan chol lai chuan lungthil hian kan chaka thlan lung phena tang chuan miron vom ta er mai ni chu lal zola chu a khor hlok maya a thuam hno a chia hu wang khan a vot ati bok nen chu nen chuan an tang rual aniang chu kanin tipa luya kan vom le ta chiam maya are ta vung mai kan nui dara chuti lai chuan an ron vom le ta kan hoi rual thot mai hlom nakina chuan thlanung phena tang chuan palian pui mai chu aron ding lor ta zu mai ni chu kan tre rual thot maya multhi chu ading ta ur mai khuwa tang chuan kan lam hoi ni om takin uipui chu an ron bau zoi ngala na thel ka hai khoma hal al katuma ma se lal zola chuan kan no al chu atlu puina khan a hu tel vek maya angai na chu om talowani kan mit kan nuaya ma se kan thil mu chu angai reng mai chuti lai chuan na thel hi thli thosi lo hian aron tla ur maya ruamal lian tak aron tla phuar mai bok
lal zuala chu aron ding hluai maya color ruta keni po chuan kan du tlanga kan kaltran le ta ni Thlanmual top thlanung hnung ber kan thleng trep to a ma se kan ma chuan nichin luka kan mi mu kha kanomna tanga lam thum vela chuan aron ding le ta to mai ni chu kan lam chu ron hoya min chiat khum ta chiam mai achang chuan a khabe te chu ati uai dur maya thisen la chu aka tang chuna uai du mai boka min rap ngang mai nakina chuan uzi kanwiri ang chi chuan anui ta war maya anu de wa chuan kan mu lai reng chuna ril chu a phor le ta chiam maya a ril chu a ngonga chuna ve ta mol maya a ve pa chuan anui war renga anui dan la chu arap om theyang ber ani ringot mai nakina chuan a ril chu a phel muala a khabe po kha ala uai duai mai bok a ril chu a phel zota kan lama aron the phei thlor maya kan rak thot nge ni ke phei chuan ka hla bik chuang ani yang kameng aruai hian kain hreta hial mai ti chuan thlanung to ber chu uzi ka chuan khabe uai duai chung le aril nuk du adu chung chuan thlanung chu apan ta nu maya thlanung a thlen rual chuan kan lam ron hoi chung chuan a top nan ti ni om tak chuan a chet heyang ber chuan ron chet khum le ta ni chu kan rak tur maya a bo lai po kan hriat lo lai chuan uzi ka chu kan mu zo tam lova lau thong tak chuan khuwa chu kan in dap thleng ve ta roi mai ni kan lom viau na in kan chakai man po ke chuan ke ngam to lova ka hlau vel vek to ani bere uzi ka thla hi chuan ate bera tanga alian ber thleng hian min tiral tri hi hani ber maya pau patak tak po lawin an kim ki choi pho thina tuna karon soi tur po hi kan venga paron pol tak mai dot sei mai ngai lo kan ngai ania keiman ka tonangin karon da le mayange uzi ka thla hi mu po hi an tam hlea ke nge pon voi duai lo chu kalo muin a thom phei chu kalo hrenual to mai thingzai turin bung lui kama ria kan tuma ka thian pa hi kho chak lam mi nia chewa kan ti mai thina kalkonga chep thang le sa dalte kan kam pa wangin buk chu thim hula kan thleng ve tro kani tuyom sa chu kan paya mei ka chem chung chuan chewa chuan tui chu lo zuk choya khopui chu arikal rui mai kan piamuala chuan thli chu atho vu ka kan bu kero alaron thleng lova ruamual liam hi akha tokin arile hum thin boka kamei chem la chu alkai theilok lova mitui tla phungin ka chema khodang po ka hoi man lova ala athile deuh duk thina chutianga ka boi puila chuan chewa chu tholop hlop hinaron thlenga aman mo boka niang ake kortlang te chu ale lam chuan a khup thleng hian aron palpe phung maya atong chua lok lo bang chuan kan en khera chewa mel chu makti mel tak hian alo meng phar on maya kabiak mol ta ka chuan ngai chu aron ole thuaya nakina chuan aron tong chuak ta tui khor ka juk thlen khan tui don lo chiata wangin adang ka siama ka tui do a khat trep to dia chuan room ri chu ale thori de hul hi ka ria ka hlau tlat box sia ka hoi vela engma ka mulowa ka tui do po ka nga khat man talowani man mo to kin karon tlana lom ka hnuwa miron zui tlatin ka hrele ngal mezial zu pa chuan kan ti ta hluta uzi ka thlasang na salutuk hi engwange niang ti te kan soya uzi kan upui hian ngai zonga nei niang te kan tia chutianga kan tong borbot lai chuan kan bu kota thingtuai chu amai na kur ta pap mai le kan pani chuan maktiin kan en renga tong po kan tum lowa chutia kan en reng lai chuan thingtuai chu ain perngil le au mai thina alandana chuan thingtuai le ra chuan palian tok tak hi lon ta sela thingtuai chuan do lovin kurta se thingtuai le rami chu leya far thali ta se chutiang chu ang berin ka ria chumi nuwa chuan chu thingtuai chu abula tanga soi vak ang mai hian ang ning le ta chiam mai le ala thim chi alo boka kan pani chuan kan va fi aveya engma kan mulowa a howe maya kan tia chu kan ei santa ni thompo chu engma kan ria zom to lova ma se ruwa chu tlem na tla phuara
mut ti tui tok tur vel hani ome mut na kan siama mut pa chuan kan chunga kan lamu hi lo tia chuan kan thing zai tur omna lama chuan thawm chu om tlatin ka hria chewa chu ka va khewa ani po cha lo hreveya rei vak lo kan ngai chan hnuah chuan thawm chu aron om le ta chewa chu han fia puya ka soma khua chu a thim to wangin alo ngam lo na sa chu lo ni keima chuan fia turin ka han kala adik tak chuan keipon nuam chu ka ti bik lo wa buko ta tang chuan ka lai chuan kan chhun kwal vak vaka ka o chu ka thian vak bok kan thing zai na mun tak buka tang chuan alang theilo chi achiani thunga ma se thom hlek chu a hriat viau thung thingtum kan zai phel le lam chu kan zai zo to ni a le lam zai tumariak lut kan nia uzi ka ruang an zon ho khan helai muna hin an chul puya anu pui khan a mela modu thata wanga cholan ni ome kan daran lan theina tang chuan ka tos lai chuan ka ba e na daran hi thing zai mun soina hani berang chu thingphel chunga chuan uzi ka nge mai chuna lu le mai vel chu ka du to lo ti ni om tak hian alo tau chor maya a tau zong chor thisen te chu a per sok mai bok ka en ringa min ra ve khop mai asam chu tlem te lom hil hel hania achang chuna ha te chu a se rile rod boka naki na chon kalam chu aron hoi thut mai ni chu ka phuna sakherasin a mai chu thisen na khat vek to maya ama la chu a thori chuwa chu mai bok en tu anom boka ti ni om takin naki na chuna lu chu ol samzet mai hian a thlona kan taltum da chuan hrui khau kon takina kon ta chor mai le ka hlau lutuka ka chengam to ei lowa a to pa chuan alunga oi ta niang alu chu a hualia kalampan chuan aron kalta bo mai ni chu arang in buka chuan tlan le lum fomin ka tlulu roi maya ka thlen rual do tho chuan buk chu aron bo thlu ka tumani yang ti mai turin aron nging loi mai bok buk chunga lo mumeng kar chewa chu arak thot nge ya keipo chu ka sarak hlut mai bok karil ru chuan ka tong trai mul boka ti chuan thla chuan min kal san ta nin kan hria keini po kan mu hil ve thei ta ni engma thok lovin atuk zinga chopo bar ei lovin kan ho tangut mai ni adot lemi po hi kan khotlanga hruai tu ena kan en puchhana soyania dan pa ngai angin katon angin karon da le mai ange uzi ka thla hi a shan ve em tak tak awangin lolamaria kho po thlama an ria kho thina hemikum hian phawanga ru tu etam ema puchhana hobin ari te chu puchhana thlama chunan ria khowa ama na tia lom khatianga lolam sekre khoile thangkam pa jan ni lek riak tur kan kalkha karipa pukulale pudenga tenen kan nia janlama ka thlamaria kho turin kan soi veka mani na tul theu thokin mani lo lama asang thewin kan kaldara keipo kan bu chu a himdo ne don lo en kualin lo wa chuan ka kal kual masa thuaka chutia ka kal kual lai chuan enge muni hian min thlir tlatin ka hria ka hoi vak po chon engma ka hmulowa lekina chuan kan lo chu ka phang chuak to khatta nuam lo ti ruk na ka nei tlat maya enge chan ka hreder silo wawa thangkam tura kalut po chu ka pelo hnu khop maya thang chu ka kam tamol mula ka kam ve tanual mai khuapon thim atum tran to keipon ka kam zo trep ta tia chuan kan lo lama tang chuan kalampan chuan aron resul sul mai le sangal chu anron chuak ria ka ngaya ron thlen tak om ta silo chu ka hrila hai angreng zok hial mai makati em chu ka thangkam lai po chuan min thli reng tu oma hriat na ka nei tlat mai chu ni ka thangkam chu ka zo trep to ma se ka tha chu a tho to hlul lowa aok chuang lowang ti pa chuan ka kam zo pe ta lowa wawa tanga ka chuak chu kan thlolaya thinglian fu mai kan ro thlak na chor no te ulua tang chuan zong lian pui mai hian mi lo thli reng mai ni chu silai kap turang ten ngoi reng chun kan tin vela a che ei lowa anuwa chuan thlam lam chu ka pan phei ta ni zong mai mani se keima ringot mai min ena wang chuan nuam lo ve du takani
thlam lam kapan pa chuan kan le hoi thina om na tang chuan ataksa her ei lo hian alu chau chuan min la ron en ta fo mai ni chu silai ken kanom silawa lunga hanwam pha kan box silawa naki na chuan ka thian te po an ron ho ta boka ka thian te chu ka hril ta ni denga chuan fia chu chak ta tlat maya pukula chu thlam kan nga tira kan pahni chuan fia tur chuan kan chuak ta nga la ni rua chu sur si lo hian khopui chu arikal ruaka thlifim chu na fu mai hian a tho fur mai bok zong chu kan la mungei mai ma se zong chu ang to lo khop mai uzi kati chiang ngoi mai chu kan lam hoi chuan aron then ta thu mai ni chu tlai viau to ma se uzi ka mel chu hai chi ni lowa denga chuan thingbung le leitlang chuan an vom vaka achang chuan a shok vak boka ti chuan thlama phei chu karot tangut maya kan phei ma chuan kan hoilet le khera khabe oi nuang mai chuan min la ron thlir do mai ni chu thlam chu kan pan san ta ni thlam ko ta tanga kan han thlir le chuan alo om to mi alowa cho kan eya melum ai pa chuan kan thil mu chu denga nen chuan kan soi bora pukula chu alo mumeng kur mai thung kan ti chu aron zom ve le zo thina nakina chuan ruamal chu aron tla phuara ni tlak na zona chuan chhum lo chat lo hian kol chu a phe on mai bok uzi ka omna thingkunga chuna bulatang a lel thlengin dumte hi anom sup maya nakina chuan kan thlam chaklan bang chu aron thai rik shok mai le kan phu chiang hlom khop maya a hnu dewa chuan kan lampana aron phun bul hi kan hrele ngala denga chu pona ba chuaka aba in ro savak waka ram huai chu ba chawani anui lui wak mai boka nakina chuan zong omna thingkung chu tliak ri sokang mai hian ari sok maya kan lampan hian aron ri phei suau ni hian ka hrebok denga chu aik thot maya aron lu atum ngal ni om takin lu ka chu ari thap mai kongka bianga chon denga ku chu aron lang thot maya kei chu ka thowa denga chu ka bangai venani kan thoma pukula chu ron tho ve boka denga chu kan hanen chianga akele lama chuan potu ne aniang atang chung maya kei chuan ka ko mulmula pukula chuan alo thlamon mol boka denga chuan thlaphango tak mai hian ka tlom don lo ram huai mai laka ati tham triak maya abana kailu kan tuma ma se keini pahni po chuan kan kailu zo tami alowa aban le lam chuan kan han pota amak lutuk denga ke chuan lei chu adek mi lowa akang reng mai ma se han polu chu har takani denga chu asaraka keini po kan rilelu mai naki na chuna potu chuan a thla da ni ang chu thlam chunga chuan kan pathum chuan kan tlulu taroi maya denga mel chu kan han en chianga alo mengrang na sa hle mai thlam kila kan thutira mei kan tu don lai chuan thlam kota jingal bul chu ari no le chok thina pukula nen chuan bang ong atang chuan kan han bia uzi ka chuan a bob chu lo bala jingal bul chu thinrim deuh hian alo ho chor mai kan thireng lai chuan thlama chuan ron lona thlam kong khar chu ron kewa alu chu khabe oi nuang chung chuan ron da ka ngun ema minen kim vek nuwa chuan thlolai thingkung lam chu min pan san le ta ni chumi zan chuan thom chu kan hrezom to lovani chu thingkung chu lowa lai khan uzi ka hian aro ta ni ti ka hre chuak le nuwa atu ka chuan keini po kan ho tanal nal mai ni adot le mi chu anuin uzi kanupui ngeina thlanmuala akal tum athil tonania ama soyang hian kan dali mayange chutia thlanmual tanga ka ho chu kasilam tung tur hnim acheve luaya min tu nom ninge in ka hria achangin ka hnunga chuan thori huam chu ka hrele zau boka ka hoile tlain engma ka hmusi lowa ka kaisa tha chu azoi thut maya ka thu nok mai chuti lai chuan kasira hian midang omve tlata ka hriat awang chuan kan mit sir zawa kan pa thlang nge mai chu ka kianga alo ding reng mai hemi tum hian adam lai melang chi achiania min mangai na mit meng chuan min thlir wong mai kei chu launa chuan ka khat tak meu ta ni mak tak mai chu chutianga min en wong lai chuan taksa chemi alo hian aron tong chuaka
chali thlarau khowela thlamung takin min kaltir ve mai ta che tunai pasal hi katha ma lo chuan kalaron ti boi ze lang che ka khum thiang hlim iti borbana wang hian engtika ma ka ngai dam lo wang chu lalgi ma chu zanina ka hruai don tin karaile chutinga soizo chuna ritariai ri maya kain thiam lova alaka ngai dam dil na po ka chak chu ma chuan po ta dai mai sia kariluna chu ka kuna ka mai ka hupa ka trap ta tlok tlok mai ni ma se ka har chuak thuta in lampan chon ka tlan hlok hlok maya ka trap pa zel boka ka thom hrema sa piang chuan min bia kan tuma ma se kanina engemot hengdona ka hriata wang chon tu ma ka chang man lova miron zui ngal zel boka thabar takin kan kong khar chu ka pot hong thuai maya in chung ka balu nak chuan ka thil mu chomin rap khop mai kan pa ti to mai la ki ma chu kan bel puya chuan lu chu alo in chi angur maya abul vela chuan thisen perni om tak chu alo om nuai mai bok hlau thong taka ka ba kai chua po chuan alo tang deuh tro maya midang in miron puya chuata chuan kan muta kan boy som chiam nuwa chuan aron thu chuak ta hlul mai le ma se mit meng chu a ruai maya a hoi vual huala kan vai chuna malte te min mela a to pa chuan nui hur hur mai atlan ta thut maya ke ni ho chuan kan rui rui mai Thlanmual lama atlan thla zela ke ni ho mu phak lo chu a thleng thuaya mi pa ho chu atlan chak thei deuh an tlan chak thei dewa kan juk thlen chuan uzi ka Thlanbula thlanung pakhat chu an no ki lai maya kan juk thlen po chuan kimaruang chu an no la khoi danglam lowa aruang kan mu chu min rap ngei mai le Thlanua chuan azang thal zonga sang taka tanga thla kang mai hian a kong chu atliak ti hriat reng reng hin alo oma akelam chu bokhop chung si hian a taksa chu alo zang thalang loya a mai chu a khem khat vek maya thisen hian a bual sen nuai mai thisen chu atukhum lama chuna phar zoi zoi mai boka a pum chu kutum leng hian alo ko huang mai bok chumi thlan pia chuan kimaril chu alo inzam koi nuai mai boka chumi ka han mu phei chu arap thak dan chu soi hian a fia tok zo lovani kan trap chuwa chu maya kan rak teng tung ani ber mai chutiang kan poila chuan Thlanmual in atang chon uzi ka thla chu alo nui uara anui choring tual tuala anu azoi le tual tuala ti chuan Thlanmual in chung chu arile dop maya nui ri chu top ta ni zanrei toni wang chun arap om dan chu achiang kuang khop mai heta tang hi chuan uzi ka thla po chu are ta wanga thlasang le ram hoi ho pon uire hi anlo du vak lovani don hi kan ti sep sep mai